Zanlai kan mizo pasal tha te huai sen tak tak kan ti thin te en ton tur tam tak hamin nu che tu te midang zai ngai reng renga khosa te tha kha kan ni talo nge min pol dal ta nge niang ti tur khophian tunai chon kan ni ta a tu tuma chuan zo chhabri te le an chet dan le hreman ni thei dan te chiang zokin kan soi don ani video ni min lama kan post sa Instagram lama kan post boka chatlang cho waiting set le ramhlun indoor stadium kota thil thleng thin voi tam thleng thin chung chang kan soya kan post atin helai lo point hun tam taka a thin thu kan ria atin tru lo tak taka bike accelerator helpful wak te tre tur mai te midang te ta na beng cheng le noksaka khosa te kan soi chuaka ha comment lama mi puiten kan ning thokhat ti hria ta tin engian accident an thlen nem zia kan reboka kan thinarim tlanga mi puiten kan ngai thei lo tlanga eng moza sei gang ho te hi chungchu asap tong avai tong ti sok teng chapri tia kan soi thin ho te anita ni mitam takin hei police omsela duty sela man sela ni mai lom ti te an lir thei lak sak mai tur jela khung mai tur ti te a om nok maya kan nin zia kan soi chuak bor maya amaro chu a hremna lamte engting a hrem thei ngen ne engtin nge malak thei ni dan chungchang dan mangin kan en howanga tin thil tu dang bokan soi do tu 9 bns a hian section zani somsari ina hian public nuisance a hian aron ta langa chu injury thlente tin mishing ta na hlawom zonga khosa te chin tin anin nom zong te midang te ti buai beng cheng wanga buai te poniang chu anom danin midang te ti buai nuisance te all samzong mi zo tong chuan midang te ti buai ti mayang injury thlen thei te tin obstruction siam thei te hlawom siam thei te midang te ti buai nun phung ti buai khopa khosa te ania a hremna hi heta punishment for public nuisance in case not otherwise provided for thil dang tel lo khami mi pui wan tlang ti buai ta na nok sak hlawom theya te khosa te nung changmoi lo taka kholai khosa te midang te ti buai khop kang ho hremna kha heta section zani somkwa pani na bns aron tar langa whoever commits a public nuisance in any case not otherwise punishable by this sanita shall be punished with fine which may extend to 1,000 rupees chu non-cognizable ania bailable ani omje chu khang buaina siam rengot tuna kan huang chi te bike mangai tia bengcheng siam rengot le kholaya tre wak midang te ta na har sana thlen khopa bengcheng siam te kha a hremna tur chu chek sang khat choi choba hrem tur ti na ni chek sang khat thleng an choi thei ti na chon choi tam thei ber chek sang khat ani photani meb ka chuan mi pui kan thin rim em kan ngai ta ni lo em police te pon man sela chu ti kan ti nok ang kha chu a kheise ni got big lo ni an man thei nge ya amaro chu a kheisa chu cheng sang kha choi thlenga hemi big bengcheng ngor big kha bengcheng ngor pon lo kholai he tianga nge yom tak ka khosa ho te sem thei dan chu kha ni phot mai ni amaro chu police te chuan an mananga court te po an throyanga chu thil ni dani kan thin rim ang em kha chuan a kheisi India dana chuan bns mang chuan a hremna anna lo tathung ani boi thak khop mai ti chuan a hrem theina dang en le tela section jani somkwa pathum na kan chiar le ang continuance of nuisance after injunction of discontinue omje chu midang te ti buai to lo tura thu pek ani nuwa ti to lo tura an ti nuwa latinon le te lati le zelte whoever repeats or continues a public nuisance having been enjoined by any public servant who had lawful authority to issue such injunction not to repeat or continue such nuisance shall be punished with simple imprisonment for a term which may extend to 6 months or with fine which may extend to 5,000 rupees or with both
classification a hian cognizable ania bailable ania magistrate tu po in anti thei thung boka zon kan soi fia heta amasa kan soi to ho kha kholaya buaina bidang te ti buai zong kho sa le hlau om zong kho sa te bidang te tan har samna thlente khami te kha lawful authority thu nei tu tu po hetiang angchi thu pe thei tu te police te pon nianga tin law enforcement dang te pon niang chu ngina ti to lo tura anti nuwa la ti lui le ta tral te khami te hremna tur kha ania tharuk thleng jail tan tir a hrem the ni a chuan poisa hi cheng sanga thlenga choi tir the ni a apani pon hrem kop the ni o hei tharuk thleng jail tan kan ti hi tharuk kha a maximum ani chu khami thleng khan tang thei ti na chon fine po cheng sang khat thleng an choi the chu mi thlenga extend thei ti na cho apani hrem kop the ni boka khamia khan che tharuk thleng an wata nge tu ti kha ni chuang lo ti kha khretel taila chiang takin soifiana ti chuan eta classification a hian cognizable ania bailable ani thunga cognizable le non kok chu heta ma sajok pheka chu public nuisance kha non kokala da le khala non cognizable ala da le ngala hei cognizable offense ania cognizable offense te chu police 10 timayang tuna kan thunei tu te ani ber chu chungina waran telwan man ngal mai theina man lak ngal mai theina khania amara chu bailable ani an bail mai thei don ti na ni chun tang kher don lo mipuina kan du ro rum le kan ti ang ai kha chuan hei a shem na chu na lo ze ka ni mo bailable voi an la ti lui pon tharuk thleng tan thei chawania tin chek sanga thleng choi tir thei chawala nia chu ta bailable la ni zui ani amaro chu zam khat lock up ria po hi hrem de umai nia ati zo khan ngai tu vele thung tai la ti chuan engtin nge a hrem na tur dang le kanen le alai ti chuan kha kholaya bengcheng le ti velang kha chu a hrem na kha zong kha ni maya ti chuan engdanin nge engdangin nge kan hrem le theyang ati chuan kha an bike kha ring em ta ni khang ho kha an her awak kowaka ti chuan kha an te tling nge tura ngai taila uluk takin an tenga MVX 190 close to hina soyangin unsafe condition noise pollution zo khanin cheng sing khat thleng choi tir theini MVX za somriat paslina apo hian za somriat palina eta po hian oma lir thei hlaum taka khaltin ABC ate rangrangaron pe chhoboka ti chuan BNS section za hi somriat pakhat na hi hanchiar taila rash driving or riding on a public way atiani whoever drives any vehicle or rides on any public way in a manner so rash or negligent as to endanger human life or to be likely to cause hurt or injury to any person mi tu po motor khale mo right te mo public kong chimsima chuan in thada tak le film khur lo tak mishing nun na ta na lo om thei film khur lo takalir thei khal pot te mai teng khang ho shrem na khani chu imprisonment jail tharuk thleng tam the ni tin cheng sang khat thleng choi the ni apania hrem kop the ni bok ani cognizable ani bailable ani bok ani chu hrem na ni amaro chu hei bike an le velte evidence mo police in eyewitness mit nge yan mu te ani lo chuan tinga evidence thatak tunan tlan la yang chi te amani lo chuan han hrem view kha har mai theya tin pakhat le chuan an har film lo tlang pui ni zep thu cheng lawa zu an in tlang puya tila kan soi sualin karing lawa chung ho zuwa an filim lo na chuan drunken driving pon a hrem theya tin lir thei po khal lo sela zu an inawa hrem khan tuna MLPX kan man mek MLPX 2019 mang khan zurui case ang khan hrem thei ani mai don boka an ham na ten ham tiranga anin ham tlin chuan hrem thein nianga amaro chu
ham tling box si lo an bike te na 80 db tling box si lo an nia an tlan chak lai evidence le khatianga hremna tur kan nei box si lo chuan kholaya an beng cheng sa tliari wa theten lo her rak sa tliari wa tang kha chu avoi khatna chon chek sang kha choi ba khan a hrem thei lo ni ti kha hret taila amaro chu kan ti du tak tak chuan kha a hremna tur ang chi khabi zong zong khan lo fi hle mani chuan an beng cheng sa tliari wa chuan chu ni a kan huat em beng cheng le khatiang kha a hremna na lo em ti ka report taila an voi nia warning thu nei tu ten warning an pe ka ti to lo turan ti hunan ti lui chawin thlat turuk thleng zel tan kha hrem thei chau khan nia chu po tharuk kher ti na tur khala ni lot beilei bol la ni ta zui zoka chumi lawa chuan an lir thei hi an te nga ring hi ATDB lo pe la ni chuan che sing khat thleng choi thei ni a tin an tlan chak lai te khatianga man phone ni chuan negligent driving te reckless driving te khan hrem thei ani boka tin an lo ruya an lir thei khal lai te kan lo muni chuan ate an tla lai te kan muni chuan then drunken driving in an man thei boka 185 mv mangin an man thei boka tin chumi mai la ni lawa mizoram ina zu khapna dan kan man mek MLP 2019 mangin zun lo ruya ni chuan kan hrem thei boka ni amaro chu soile soinu an tlan chak lai te kan hu evidence kan nei lem lowa an bike te khatianga te na atlin box si lowa zun lo rui box si lo chuan an aw beng cheng sa tle le kholai an tre vak le khatianga an her vu vak khachu cheng sang khat chau choya hrem theina kha ani phot ti kha retaila chuwang chuan mi puiten ka thluk top mai tur ti te vok thluk top mai tur kan ti te police te pon vo sela man sela jela te khung ro se kan tiangot khachu ani ngot theilo ti kha report taila amaro chu soile soinu zan khat lock up ria po hi thil za thak le thil shop tak mai ni a heng tur pha te an thom beng cheng te re pha chon police ne na report zum te hi hre lo tlang ila a tha khopin ka ria tin kha kan soyang khan dan hi hetia kan huat le kan ngai mo ong thian a hrem na hi lo na lo thina chuwang chuanin an lau tok lo thina ni khati kha khu ta sai rang rot lama an man te pon inti theina an mang mai zok ani khatiang vel kha kan din mun ani ve to tin police an run lui sak mai te he an phakar em mai tuna kan moza sei bun ho mo kan zo chapri ho hi an phakar em maya an fingve em maya ti hian an kal kola police an on tla am kal chuan an tlan che maya an ombom dia ka pa ngai mel le no ma tin police an kalbo zo che anin pun khom le chim an en thla ani anga ti tur hian an kala an ombowa an kala ati zel khan an om thina mun khat han om chil rot thei ni hek lo le tun kan din huna chuan chu tiang mai pon lo manan ni pon a shem na khatiang lek kha ni a an run lui emoti tur khop phian enga man ngai lo in ti theinan te an hmang ta thin zo ka mi then khat phei chuan chu ve chu kan din huna ni wangin a boi thla khop mai heng lai vela po hian heti zat mai an lo ti thina an lo om thina veng che vel te pon an mut thei lo thu te le shre man ti zia te an soi fo thina mun dang te po ni enga tinge heti anga hian a che vela pa ho te mi pa ho ten enga tinge khap lo an ni engwanga khap lo wa hawa dar mai lo ngen di ti hi mi tam tak zo na ani fo thinin karinga then khat tor zo lo chon heng hi chu kut thla ke mo ka emo engtin moni han ti du hial na tam taka chon ti sela om nge yang amaro chu mi puite mi pa ngai jok te enga tinge kan tim tlat na chan an ti chuan in lak fel era a kan cheng ka ti to kha thil sual ngai mo tu te sual ti na khang era khan kan chena wangin boi thla ka di social media mun sang viral om to fo thina kan hrianga kholaya kan omlai khotlang khroi tu te in ti te veng we me vdp miron dar miron haw un miron thak ti te ani thina chu heng ho hian an la video toy te ten an post social media lama a veng chung soi sharing kan soi chetangat ngat zel maya kan soi chewak zelatin police te rena tang howa an ti pon chu ti thau chu kan ti thin dan ani a malama an khosak ngei om uchuak na kha kan ngai event to lawa ai thuna inai nei mi nga tinge veng thing lu tu ti khan an thlawang kan haule ta da izel thunga ni
ka tiang an her vak lai te tin ka tianga anin nial aw vak te an khek vak lai te kha heng lai vela mi te hian not dar sela video in lo cover se post sela veng thing lutuk veng su lutuk an veng om phal lo na dan an nem ni tin mi puinol pui hi social media chon kan comment le nge ka kan soi chele nge ka chu 90% in ka chiang engtiang chen nge engtiang anga nge omin nge rom kha kan ngai tua du to lo ni kan thre thiam du to mi lo ni kut thak lo thei lo khopa a tharum manga ti lo thei lo khopa nge om top te hi arom ve ti hi kan thria thiam pui te hi angai khom mai tin pakhat le chuan mi kan doi to ni tun la ya an soi tong kan hi heng ho a zo chapri ho maza sei bun ho ten keng ho te hi ama khop maya midang hi sualan ti ve em tho ni midang hi sualan te em maya chem chumi in defense na chuan chem te ka keng an mani lawanga mi tam takin chem te ke na ngai ve to silai te ke na ngai to kan ti la het an mani hian misual la ka in defense nan chem ke na ngai an ti ve trat zela chu an lo pai ve fer fur zela thi kan hlawani mi hian han khapa thel tu an vitta ti te tin kholaya tlang turan lo ti boen vi tak ngot te om thina chung mi hian kan hlawani thi kan hlawa tin mi soi chiat ni kan hlawa ekeni pon kan posan iwa huai ve huai na po om lemin ka relo kai chuan thil ni na soi chu ani maya midang mai za mi lo tu te ni na taka chuan hei khotlang mi puite kan mai za thina ni khotlang hetianga veng chunga appa ho ten heng ho hi kan laka ma kan lak lo na chan pakhat chu mi pui kan mai za wang ni mi pui bin soi sela mi pui min dem kan lawa wangin kan ti ngam lo ma kan langam lo ama ro chu an ni ve thung chuan min mai za hlek lo ni min mai za hlek lo po ni loin kan tan poi le boy na thlen na sa em ani tin him lo em boka accident an thlen na sa em midang an ti hluma an ti na tel boka tin kut thak hial te pon nei fo thina manzana po kan soi ka hetiang pol ho ina chemten lo phor khum ringot mai khami pakhat langwal pakhat zana dar som pakhat vela ale khasem ko line lo ti dinga cheminan lo be don ringot maya khatiang te kha kan din pona dikto min mai za mi lo tu te mi tam takhian midang mai za awangin kan ti lo ni mi mai za mi lo te hi ke pon ka tar chua thin na chan chu midang an mai za lo midang an ti boya midang tan har sabnan thena chu wangin kan tar chua kan za lo ve mai tur ani khang hote chu tin mi puite po hian en dan chin to ki thiam te u hetianga hian ril ru put mang chin to ki i hre te u kholai beng chen phei chu kha khati zong kha hremna ni maya an tan hian a hlau om lutuk lem lo ni bisuak sual in ti pa na na phang ho tan phei jon chubang suan veng pa ho te nan han no daran dara an han khak te kha chu thil effective takzo kani kan mizo dana te kan mizo nun phunga chuan ama ro chu kutin thlaka wat khoi chiam turawa dara thingfak ne na wa lap pop pang lam kha chu ka soi lem lo ti kha rebok taila poi mo bera zona khai khom nan chuan khotlang te kan tran ruala nga ya police ne na kan report shero nga ya ama ro chu khatiang kha hremna ania veng chunga nai vai ten kan khak vengam te kan hau vengam te angai thi lo em ringot po khan lo khatiang wanga tran rual apoi bo hle ti kha retaila ama ro chu uchuak takle an mani angle ka wati kha chu thil tul bera ni lem lo ti kha retel bok taila athome apoi mo ber chu midang te zai nga hian khosa thiamila cheng ho kan ni nung ho kan nia ke ni po ke ma ni ti boi zong in kan in che vela te kan omna vela te mi silai ka tuitlat mi ten kan kong ka biang vela te kan in get vela te se anom ka fo fuang an tuina zong on ti veng ti an du mi kin ka reng lo heng ho hian bang chuan cheng ho kan ni ke ma ni join khovela kan cheng lowa residential area ang phei chuan midang te veng thongila kan thi ni ya misual takani etin kan ril ron atem kha misual ani ai zo nge yom me maya nun dan shim kha kan tin kan ril ru an athin em kha chuwang chuan kan thi huna ni chu mi thata kani ti amin min fak kan tu chuan thatakin nun mai hi kan ti tur nin ka ria frank dawin kan soi ni chu ore du top khotang